PC Trust channel kan lo lo ma che kam video te min lo like ka min lo share sak zel turin kan so ma che u chuan comment ka thei ngel lo la o ton hriat lor khom bung som ni palina collected by MJ Darngon ka uthil ton mak ma huna chak chuak kan unaw jing upaber usayele achian pa umonga te thil ton ani a ka umin shildaning ka hantar lang mai don ani sangka jakwa somriat pasari kumvela ka ton kha ni a chung hun lai chuan kol phaya uchang lian tak tak an tam thin e ma chung te chumanin chomea te kan mang thina zor sumata na mang te pon omnok furo tuitlak lai hen an tam zual e mem thina chun kho en lai po in du to ka man tur hin om reng thin chun lama ero leile chunga mu turanom vak lova lui kor kam nim buka ten tom ve thina zan lama leile tanon chuak le thina ni an tam tham ema wangin an thom po tha thin ham ham hle a ari ken an ri chu mai thina jun thlabul lama ni a zan khat chu ka thian pamong anen thenom leile thlama kan lenga kanin kom tui deuh bok nen zandar ko pel daya kan leile thlam lam panin kan ho ve ta chawa thenom te thlam ne na kanin kar hi minute som ni kalvel zetani kan thlam lam pana kan kallai chuan roron sur ta seng senga roron sur rual chuan uchang anon ram tluar boka uchang ve ka chak ta thlat mai monga hne na chuan uchang vaya peilo ka hanzo ta ani po chu lo phur ngang mai ro sur te han te sel kan kal don nia alo ti ve maya monga te thlam hi kan thlam pia lama omalani ti chuan ro sur ban hnu a uchang vai tur chuan kan in tiam rual ta a monga chuan min lo som pheila kaleilet pia lam tang kan ve tan don nia ati a ro sur ban hnu ka som phei tur thu shilin thlam chunga kalu santa a ro sur chuan ban mai tum hau lo thlam ka thlen hnu phei chuan atam tul moti mai tur hi ni a muthil ting tang po kamu hil tlang ti ka hlo wangin ka du lova ro ban hun ngak chuan ka meng tarenga ro sura han meu chuan jing lamdar khatarin hai thuak to a in siam zui sok in ka thlam chu ka chua san tanga la uchang ram thom po ala tha ham khop mai monga te thlam ka thlen phei chuan an thlam ko ta tangin monga chu ka han ko lo lova anu pui chuan monga chu a thian pakhatin uchang ve puya ron som thu le an chua to thui min lo chang tamaya chu tianga ol sam takamin phatsana wang chuan kalom lo ru kher maya atu tak chu kalpui niang mo tin ka ngai to zui rau rawa aleilet lam chun vai ne karin to tho wangin zui ta lo chuan ka let san ta zoka kan leilet lama uchang chu ka vai ve ta ni tam tak po ka man lem lova voi ni khat ei ka man nu chuan thlam lama let thuain mutzai ka rel zui ta a kamu hil tran don suar ti chuan kan thlam kong ka chu anon chum ri ta bur mai ka tho chuak nga la kong ka chu ka han hong nga la ka thian pamonga chu thlabar ti hriat takameng aroi chung hian aron boklu thlopa achat thla ni zui ngal dera engwanga chu tianga om chunge ni ti le engthil nge hlau ti po zo nam hana om lo athoma wang chuan kanu le pa ponon tho chuak ve ngal thuaya monga chu kan boi pui zui ta a engthil thalo take mo chu tong nge ni kan ring veka ama bereng ma zo thei ni ri hek lo le kanu chuan tui chuang sa in a tui chuan sat chuan a taksa chu na sa takina meta ka pa nen po a taksa khong chu kan met ve boka tok phang chu tiang kan boi pui nu chuan aron har chuak le ta hlau mai amit meng le om dan chu khongai thlak takani a mai te chu dang war vek thei hiala aron har chu lai vel tak hi coffee cha hun lai vel ani a alo bera darkar ni chuang ma chu kan boi pui ti na ni chu khuate ron war to bok nen mong thlabar le hlau thong mel po aron zia om tan ta a kapa chuan thilom zia zot thuaya monga chuan thilom zia chu heti hian a soita ni sai nen hian ro surban vele a uchang vai kan rota minon som phei mai turin ka ti a kanin thla fela tanga dar kar tampo liam ma in sai o ngei mai hian kan thlam ko ta tang hian minong ko ta a ruala bang bok si lova makkati ang reng khop maya ma se ngai that lo na po nei lem lo chuan ka in siam sok soka thlam chu ka chua san ve ta a
thlam ko ta chuan tuma reng an lo om ho lo ma se ka thlam pia deuh hle ka tang chuan thawma ron nei ta a torchlight ka han chun chuan thlanglam hoi hian a lo ding renga sai thom hnuak ang chia hi ha a an pum ro point tiat khop mai sir zonga mu ka ni wangin sai turia ka ngai top maya ro surban huna kan tie motia iwa phur le si ve ka ti bora ani po chuan a uchang sa ka ichak to e mani ti in min lo chang ve maya ti chuan kein ma ka shuaya ka hnunga chuan min on zui ve ngal boka kaleilet mual top lama tanga vai tan tum kan ni a kalpa chuan ka be bor renga ma se min chang thadu ho lo mai ni chu ka biak na reng chu ti chawin min chang zela ma se chu ta po chuan ngai that lo na kala nei lo shima amut kham lo tong tha pei lo tura kalanga ya ni kei po chuan ka be chun zom ta lova uchang kan ve na mun tur po kan thleng chu ni zui thuaya patling hlam som vela in hlating kangkal sanga uchang pon lo tam ngang maya in be to lem lo chuan uchang chu kan man tamol mola darkar khatvel tur kan boi pui nu chuan ka man tam to khop maya uchang da na tura ka ti ka ipken po khatvek to ni du tok zai rel mai thain ka seta a chu ti lai chuan saya po ka om na thlang lam deuh leka thoma nei ve renga thian pa iman hem to bokem hei ke chu ka ipken a khat der to mai du tok zai kan rel to mai do nim ni ka han ti a ka thiana chuan min chang ta ho lo du khopalaman ve lova ka ngai maya minit som panga borvel zet ka han ha le nu chuan du to ka man to le to lo chu ka han zot le a min la chang ta lo chewa a invite tui dewanga ka bia ka shelo niang ti in a om na lampan chuan ka chuk thla ve ta a om na bul ka juk thlen thlak chuan thian pa kan ho to mai do nim ni iman hem toem ka han ti chu o thum teng chuai mai hian man treu to ka ei treu to aron ti tamaya ka thian pa o ni lo ti ka hre chiang khop mai tungei ni ti le torchlight ta chun chu ka han ruala ka thian pa emotia ka lo biak char chu ka thian pa o zong lo ni ho lo ni chu palian mul phur che me mai hi lo ni a mit pakhat chawane ya amit la chu tung zong hian a oma milo mel ve kur mai le ngala akare te chu zaw e me mai le ngal chuta uchang pani hi la muam tut zuya uchang sa chu e ve nual to ni nge yang akam sirvel te chu asen nuau bok amel ka mu rol chon karak chuak ngal thota ka ipken chu le a pai thladopin ka thei to pachaking karon tlan cheta ni tui fe chu nui war chungin ron zuya ka hlau em wangin kan thlam ka thlen point ka lut ngam lova ka nu pui chau chu ka thlamon pui zo thlot lo ti chuan ka thlam tlan pelin in thlam lama hian karon tlan pheita a kongka karon chum lai khan ka hnung loka hian churam huai paliana churon dingin ka dara hian a tham wak maya abak chu ka om daning ma ka hrezui to lo kharam huai paliana kha khoilama nge kalbo ti po ka hre to lo ani ti in athil ton chumin hril ta hloma amak kan ti khop mai keipo chuan ro surban hnuwa ka va som thu le anupuin a thian pakhat ne nan chhuat to thumin hril dan te chumi ni wanga ka leilet lama vai ta dai ka ni thu te chu ka hril ve boka athil ton te soizo hnu chuan ka pa le ke le monga chu zan lama uchanga vai na lama chuan ngangkal le tanga ta a thei hil te lak pa in athil soi chu fin fia kan tumani zan lama che tlat na mun kan va thlen chuan uchang ip chu kan ngal thuaya ma se ip chunga uchang om te chu an bung som rem rum maya se bun mok hin ang ber lak om to hek lo le kan pai ta veka sa tha ip kan hu na thlang loka chuan ka pa chuan ke niak lian ang reng tak hi mu boka a han te vel china a seilam chu ka pa khap ni le chan ve vel ani a ke pha lai lam chu khap khat le tle mani boka ke niak chu leilet pialam ram hnoi lam panin akala ram hoi paliana ke niak chu ni ngei kan ring bok mishing pa ngai ke niak ani lo ti chu mit nge mutu tan chuan a hriat hlia ma se hemi tum ti lo hi chu he ram hoi paliana hi ronin lar zui to lem lova monga ber po hian engthil dang lam ma tong zui to lo ani nula thlara vina thom no thon tuna kan ngai thla kho le tur hi kan nu pute a pukama thil ton ani a hun lai na chuan kol phai khuwa khotam jok chuan kan hredeu veka makti in pukama thil ton chan chin hi
an soi luai reng ani mi thikhua ero kan thu pangai dona a thil ton mak tak hi a tir chuan midang ka tangin ka hria a kan khua ron jin tumin kan ina ron thleng hlau maya ama ka tang nge in thil thlen dan dik tak ka hre thei ta ni pukama hi tahan chim lama kho pakhat zozanga kho sa ni a tahan le zozang kar hi kilometer som panga bor velani ole ama tongka mangin da chuak le mayang sang ni pakhat kuma thil thleng kha ni a tahana budanga ya wangin jingkar ma deuh taka motoring ka inkhal chuaka tahan le kang khoing kar hi kilometer som ni panga bor vel chau ni ma se kaning kara hian kho paru ka oma kongdung zuin khuwa ding ve thluat ti na ni chu tahana chon ka bu phurte da in ka bazar koi boka ka bazar zo nu chuan kan kholama ka le zui le ta a tahan ka chua san lai hian jingdaria ta pel or chawani tahana tanga chiara kho pathum na khuwa ka lu don lai chuan khodaya hian nula pani kong siran lo dinga nula pakhat jok chuan min lo phara mel hriat lo ni ma se mei chen ni wang chuan ngai that lo na ka nei lem lova motor ka ti din rual chuan mei che pakhat jok chu ka omna lama lo tlan phein a be ka tang chuan korle pon fe na ron phor chuaka korle pon fe min pek pa chuan kholai li taka in pakhat a kot zola lungphun omna da sak turin ngen boka kei chuan tu tengen ni po ka hre om si lova tuin nge min lo thon tin min lo zo ta se eng tin nge ka chanang ka han ti a chu nu chuan ka chung ten nia in fanuin thomno hi ron thon che u iti mai don nia alo ti maya tlan bo in tum ti na ni mo kan ti le shama nula chuan tum love mundanga kan kal do na kan kal na tura la tham bok si nen min tirit mai mai ani kan kal na tura chuan he tiang thil hi kan mamo to don lova ti in min chang le a ka tlan tlang na tur khuwa ni tho ba ka rit sak thamani lo bok nen zona dang po zo to lovin an thom hnomin thon chu ka ken saka ka tlan san le ta a ka malo ka kho om chu kong puidung zela in san ni hlom boka nulain ka chungte tia soipo chu mu har sal tuk tura ka ngai lem lo nula pani te ka tlan san na tanga rei lo te a chuan kho chung po ka lut zui nga la veng lai li lam ka thlen chuan nulain kan in tia soipo chu ka mu zui nga la motor chu kong sirem la ya hung felte te in thom hnomin thon keng chung chuan kong ka chu ka kik takar kara nula nu ni ngei tur chuan lo lut ro ti in min lo chona in chunga chuan ka lut zui ta a thutleng se a hian nula nu le pa ni ngei tur te chun lo thu du na mel hriat lo ka len lu wang ni mo min lo mel ka hau maya chu ta pa jok chuan eng thil ngei du kan in chunga te ron lu te hlol chu ni a han ti a thut po thu khomuang ma sa ta lo chuan khodai maya son in fanu le thian nu in min lo phar dinga in fanu chuan a thom hno min thona kanu le pa te hnen a lo da mai ro tia hei karon ken sakani hi ti le nutling jok chu pek ka ruala chuta chu nu chuan ka thom hno pek chu mel vung in aron tap chuak ta hok khok mai ni chu mamte ka van ngai tak chem lo kir le ram ro ikal hi kala phal lo sin ti in tra hla champa boka tilom zia chu ka hre thiam lo tak zet rin da ne ro chu ka nei thiama nula chuan anu le pa te chu tlan bo san nge ni chu ka rin da na ni chu tan pa jok chuan kan fanu chu khoya chi amoi mu ti in phok deuh hru hian minon zot ta a tahana tanga ho ka ni thu le khodai mayan fanu te thian dun ka mu dan le kan in biak dan vel chu chip chiar takin ka hril thale ta a aninum na chiang takamin hrila wanga anin pol sam taka zong mu thuai thei ka ni thu te po ka soi tel bok chuta nula pa bok chuan an fanu thian nu chu engang mel pu nge ni min zot le a melom dan ne ka hriat ang chu ka han hril le thuaka chuta chuan nula pa mit tui chu dir zung in alunga chiati hai rual ani lo trap deuh ro chung hian kapu kan nula tu na thom hnoron thon tu che khan ni ni kalta lok khan min boral san to ni tu nai thom hnoron ken po hi kan phum tel nge sin tina thian nu po chu melom dan ni soi manga chuan kan fanu thian kom ngei em boral ve to tho ni nge in ka hria ani ero boral na rei deuh hlek to ni ati tamaya ka thu hriat chu oi tur nge oi lo tur ti po ka hre thiam to lo makti na le hlo nai nga khatani bera ka in rin man ma in ka mul thi te chu ding so mai ani min lo phar tu le thom hnomin thon tu nula pani te mi hring pa ngai ni lo ti ka hriat meu chuan ka kha te po chi zo vek hial ani min ti hlau zong le min ti thlabar zong in om ho lo ma se
minungan ni to lo ti ka hriat na chuan min ti hlau thar ei me mai ni chu nula nu le paten min ngen tlata wang le lung che taka min tra khum renga wang chuan an fanu te thian dun ka hmu na chuan ka hruai le tange nge a ma se tu mi hring ma hmu turan lo om to lo khatia ka tlan san lai khan khoi lam panin ngen kal ti reng ka lo en zui box si lo aming te chuan an han ko vak vaka chan na ro hriat tur om lo wa boruak chu re vung vung maya an fanu te thian dun lo din na lai tak te chu ka han ko mu a an din na mun mai te chu an tra khum chiam mai ani engma hmu tur le hriat tur om to chuang hek lo le anin lama chuan ka phur let le ta a tum lo lama ka boi tak hre pawang chuan khuwa ka chua san meu chuan chundar som pahnih ari hnai thuak to a mani chawa khokar konga han tlan vuk mai po chu ka hre tariau maya ma se chun kho en lai nganga ni a ka inti pachang lui ta a kan khuwa zo jang ka thlen nu chuan chun lam ka thil ton mak chung chang chu ka chung te bula le ka thian te bula ka soi chuak ta a awan mak em ti ba khan soi vak tur om lem lo tlema mak ti fal deuh te chuan chu nula te khuwa chuan vakalin an fanu thi to in a thom hnomin thon te chu an va in sak loma ke ro midang bula ka lo soi chuwa wang chuan she om ka ti hun ho khop mai mi lu sun nan va chok tho thale mai ni bera an fanu thla ka lo mu kher te chu ka in thiam lo hiala anu le pa te khan an fanu khan nga in an la thlal le me mai sia an lu sun na ka bel chani hot mai nula thlara vin thom hnomin thon dan chung chang chuan kan kho che vel po lu khat rang khop maya nula nu le pa wa jong chuak ta lop te khodang da ya changa keima minon jong wang te pon om nuk maya a hun lai na kha chuan kan khuwa le che vel khuwa khan nula thlara vin thom hnomin thon chung chang chu soinu man ti ber le an soina sat ber tling pha hiala ni tin nutling kha poisen tak tia soi tur ka ni lova doi zep tak po ka ni chuang lo thingtlang kho pakhata zirtir tu na ka tho lai ka thil ton ani a he thil ka ton hun lai hian pasal kala nei lova ompui dang po ka nei lem lo ka tho na khuwa chuan chung khat nai te po ka nei ve nual nangin mania om ngai na chi ka lo ni ve bok ne nin sang ka lua ve a ka in lua hi veng lu lama om ni in asam type in malding ani a kong pui sir lo ko om ani in hai deuh tak hian thenom pathum kan oma kong pui chak lama in panin ding ve boka in pakhat jok chu ruaka pakhat jok ero chung ko member parukin an luani in ruak jok nei tu te chu aizol laman om to a ama chuan chung ko kiminang khosa ve thina nu berkan sarawanga boral nu a pasal fanau te chu aizol lama anin beng bel zui ta a he khuwa ka tho ve ma da ya thil thlenga ni hloma nu ber thi ta po chu engang mel punge ni po ka shelova he khuwa ka tho nu hian chung ko pani chuan an lu lut to nge ya ma se hoile thla tiang reng soi thomeng ma om ngai lo alu ma sa tu ten an chua san chan po in lu ma na to tham ve dewa ei chop jong tan phei chuan a hau tak tham deuh wanga in son chuak le an ni ve khoming ro kan thup mayanga khoming kan thup hian thu dikani na bo chuang lova war deuh taka ka han soi le ram du chu keima ton tak ani ti hi ni kumsang ni paruk mei thla chon nulama thil thleng kha ni a chun lama no pang sport kan nei puya ni sen sa nuaya ni leng in field ta kan chetla a chu tianga om chu ka taksai na lo ngei lo kher maya ni sa ka do na sata wang le tui ka in klem wang ni miang ka zuna in na sai me ma zunina ta na than tiang zong chu ka tikim vekin ka ria chu ti chung po chuan a rel hei thei lova tuite ka in vaka achang le ka ke jung puite ka thlor thul zanria po bol pe lovin ka ompha chun lama ka lo phu sana sa velu tukte chu ka in chi rum mai kan bedroom hi pon lama oma makdeu mai hian zunin hi ek chuak ne nakal kop deuh tlat maya eke ro chuak tak chuang lova e turang dewa han thut wang hian zunin a zia om ve huai thei tui ka lo in hnem deuh bok nen ka zuna chuak reng bok nen han rum pui vong tham ni ma su se ni nom ve tak chu ni loi sia thu thleng se bung buku ta ka bok chu ka lo mu hi la ni nge yang ka har chua le meu chuan zandar som pani le chan very well chia chun lama khuwa thawol si kha van sang lama thli thovur vurin ruami seng bok ka zunin point zia om lama pan to a
ka tuin hnem luata wangin ka phing chu puak ke lo chawa zunram thiar turin bathroom lam ka pan thuaya kholai dung chu re tharai rai takani bathroom chunga ka zun mek lai chuan ka komchak in ruaka tang chuan thom ka hreta phut mai thil churi deuh bur bur thomani an thiamang tokin thomeron dim ve ti an thil chut thoma tang chuan a hriat thei zan tlai to lamani a thom hriat ol sam to reng renga ruk ru in chu in chunga bungro then khat chu ruk chhon tuma ka ngai mi mai ani thom dim takin bathroom atang chuan ka chuaka in ruak lam chu ka mel ran maya in chung dunga chuan venom ti hriat tak hian ke pen ri thlep thlep thom hriat tur a oma achang chuan akal ri le khut khut thina ma se engma mu tur om hau lo chu in chunga bungro om na chun hre chiang hle a kalanga ya tu tengen ni ti le eng thil chiang en ruk chu ti chu hriat ka tum ru hle syntax ka da na kil thim la ya chuan ka thuk khara ponanon chu hun chu ko lo ngak top maya ma se ka bei sei pha khau lo thom dang ka hrele ta tlat mai nutling trap in su min nit fai thom nge ani chu thom chuan ka ngai dan ma sa po chu thlak chiang khop maya chu in ruaka chuan nula le tlangwalan tum du na ni ka ring le ta zo ka trap thomang tak ka hriat po chu na nei wanga trap ni lovin nuam ti luata wanga chu tianga om chu ni kala ring ta deuh dewa ka thil ngai tu chuan ka nui te lam lama ti za lau thong taka om tir ve hrim ka du wang chuan ngai tu na thar ka nei ta thom dim takin in chunga chuan ka lu ta ka kumbula ka da torchlight ngei mai chu ka hum chuak zal zala thanglam tuk ver zon chu ka han chun eng ta pup mai le ma se ke ma jok chu hlawa tang ka tre chuak that mai thanglam tuk vera chuan nutling mai dang war pap mai samkir deuh bum mai hi lo ding reng mai ni chu dar thalang chana mu ni mai la ka torchlight a eng thabok nen ka mu chiang tho khat hle a nulian thau lam panga ni ti po ka hre theya a or chu puar lu a ku chu chung lama phar boka tuk ver dar thalang chana tang chuan mirun mel ve kur mai ani chu ka thil mu wang chuan ka tol hnung ngal rok roka ka tha te chu khur ngal lok maya ka tha khur na sal tu ka wang chuan kongka po ka kal tha thei lo hial ani kongka ka kal fel nu chuan pindan lama ka tlan phei nga la resign ka in lu khum nga la ka thil mu chu ka mitthla chuan a cham that maya ka khur na sakhop mai chu ta le ka hlouna bel cha turin ka kong khar chu pon lama tang hian anon beng ri ta dot maya ka khong vek lo kha tun thleng hian mak kala ti ni thom ka chuang ti ka hlau hle maya thok po ka thothangam bar lova lau via we ti lo chuan engin nge mumin mol te reng ni bang chak lam perek kil sual na ong tereu te tang chuan pon lam chu ka han bi sha mani chu kong pui chak lama in lu lai jok te pindan enga tang chuan kong pui chu lang thei ruwa ka kong puya chuan tui mo vei thau hi kala muzuya a kha tok hian ka kong khar la chu aron rile bur thin bok ka phuna sa theilu tuk le ka au chuak teu theilu tuk kha shom chung chuang takani chumi zan chuan muthil chu khoilama ka mit ka chin rualin nutling mel chu ka mit thla ron lang chuai zela ka mit po ka ching thangam to lova dar thum thleng vel a kha tok hian kong khar chu ron chum ri le thina ka phuzok reng mai ani dar thum pel nu ero thoma re ve tial tiala are chunzom ta a chumi zan chuan chin khatte po ka ching lo wang ka voi khatlai warna ni nge jing kho warual chuan in lua tur dang ka dap ngal chuk ka mu ri lo point ka in lua chuan ria ka tum to lo shima ka thil mu chung chang ero tuma ka hril lem lova in lua tur dang ka mu ma chu ka pute te na ka riak zan tin ta ni ka om dan vela mi then khat chuan ngai that lo nan lo neya ka in lua le kan school om na in hlat thu mang te chuan chuan lam ka siam ta vel mai maya van nei thlak takin veng thlang lama in lua tur ka mu le hlau maya ka in son zui ngal wang ani kho chunga mi then khat te chu ka in luana hlui chaka in ruak nei tu te chan chin le nu ber melom dan vel te engken sar nge ni thu te chu ka zot kual hloma in nei tu nu mel mai om dan an soi manga chuan tuk ver dar thlang phe na ka mi mu ngei khaning ka ria tin shokkan serani thu le a shok chu porna sat thun soi phei chuan in nei tu nu thla ka muwa ka in ngai het ta mi mai ani ti in uma lo mi chuan a thil ton hlau om chu min hril ataka tong tu te soi ziak tu elenipa pakhatna kapi thil ton mak ama sa in
kapi tia ka soi hi ka nu hring tunu ni a ngai thla ka nom zawk nan ama soi danang hian da chuak mayang sang kha zakua som thum kuma thil thleng kha ni a ka zan mu tui lai chu zun chuak hian min kai hara kan in hi sang ang reng taka sak ni in thlang lama komchar kan do a pona chuak kher lovin chu ta chuan zun ram kan thiar mai thin chu mi zan ber kher chuan thla eng me ma kom thlang lama thlai kung le thei kung te po chiang takin an lang thei vek nge komchar do sana ka zun mek lai chuan ka zun ri chu ron dang lam ta thut maya ka zun chu burin amodo se chu tiang ang chu ni ma se en fialem lo chuan ka zung zo ta thowa ka zung zo ka pon fen ka hlim chho pa chuan komchar hnuai chu kan bi ta le ka van phu chiang te lul em ka hnuaya chuan pitar zang ku le mel sor bok deuh mai hian a ku thum khora ka zun chu lo do in du tho deuh hian a lo dot kuang mai ni chu mak deuh mai hian a tak sa peng then khat chu dum de engang deuh hian a eng sep bok oi ka nu ka du theilo tiarak tuar chung chon in chunga ka tlan lu ta thom ka dim lo e ma wang le ka tre tak chu la wang chuan kan pa le kan fa patlang wal te chun ron tho chuak thuaya kan pa chuan min dom bet pa in thilom zia min zot ngal mol boka o khur dar chung le kha besai lak chung chuan komchar hnuai ka thil mu chu ka hril ta a kan fa pa pathum te chuan rang takin komchar hnuai chun han en ngal thuaya ma se tuma reng mu turan lom to lo komchar hnuai mai ni lo in hnuai zong le kom thlang an nen po chuan engman mu chuak ta lova khatia thom ka nei tak lu ta wang khan atlan bo man ani kan ring ani kha ka thil mu kha ram hoi pitar tak nge ni nga pile puten an lo soi thin zun hin do tan tiang hini ta ang pani na ram hoi te chi ka kap kan thenom pa pu biak le na thil ton ani a ama soyang bok hian da chuak le mai la sangkha zakwa somruk pasari kuma thil thlenga ni a akum chiang taka kala hriat thei chan po zuk bual ram the kumani wangani hemi kum hian kan kho chak lam mol dung rem lai chu thlai na le cho me chi sang chin nan kan neya leilet lama bu kan jing thung kan thlai won lama chuan sangalan ngal e me ma zantin deuh thon chuak ti la kan ur lutuk kher lowang kan thlai thar ma sa piang an eize lawang chuan kaning ta deuh bok nen sangal chang tur chuan ka in hol chuak ve tange a kan le pui nei na hi khuwa tanga minute som kalvel chawani ka sachana mun tur hlat tham lo e ma wang ka man mo lutuk hran lo ma se sachana mun turem chang om mai lo ta ka ti in thangte do chop ka ngai don bok nen behliang mun hun vela chon ka thok chuak ta a kan le pui po ka thleng har lo waw hrut ma sa thuak in nu ma thar lam nu chia lo theyang ber turin sa nu ka han bi ma sa a karil ru ti boi tur ting in khan ni om ta tlat mai khan ma sa jok chu an nu ma thar jok deuh bok nen chan mai karil ru ta jok ka chan khan remero om lo khop mai waw chung lama te chuan chan khan rem ka han mil le thuak ka ko chak lama bel phuar kung chuan ka mitala ta tlat pan nai chovin ka han bel chianga sangal khan po chiang taka lan thei wang chuan chulai hmuna thang te do chu tha bering ka hreta a thingtoi sa tin ram hruin ka thlunga bel phuar kak puya chuan thang te chu ka do ta a thingtoi pali vel chu ram hrui manga phuar khom nok in ha dam deuh hleka thut theina tur chu ka peita der ani ka thang te do a chuan thut mun rem wangin sanghal lo chu hun chu ka ngak taran maya chutia hmuam da voi ni vel om ka thut wang nu chuan no pang rual tong nok thom ka hreta thlat mai heti lai hian ni la tlalova no pang sawa ve turan ni ka ring maya ka om na chakla matang lo chuak ani thom chu lo nai zela ka lo en ve reng boka chuta ka om na chaka nim te chu ron chelai lain mi pano pang fit thum chen ve lek tur panga hi aron chuak ta heu mai ni chu an pum rualen lo nen thome ron nei ring phian maya lu sei tong an mang lova kol tong pon mang hek lova tha do lam tonga ang bering ka sia in be bor chung chuan ka om na hnuaya chuan an ding an nui le hak thin boka min hu ho lo ti hriat tak hian thom beng cheng an siam renga in biak pa ngai poin an in belo an au lua ni mai hian ka sia an kalson le mai tura ka nga ya thom po ka chua du lok lo kan lei pui chaklama hian kho chaklam mi ten bong an vula chung bong veng tu no pangte chun ni ka ring mai ani an kalson mai do ne mokati lain kalson mai an tum ho lo
thom beng cheng an siam renga wang le an tong renga wang chuan sanghalan on chuak ngam don lo ti ka hre chiang ro pui mai si a hei sa ka changa ni hi engwanga beng cheng siam reng ngei ni kalbo rang ro u kha tianga thomin nei reng te chuan engtin nge sanghalan on chuanga mang ti in ka hauta a ka tong chua deuh phuta wang chuan an phu ve zuk hlom an panga chuan ka omna laman lo hoi chho ta farmaya tiang tong chen vel tur hin keng vek boka an tiang kena wang chuan ania bong veng tun ni po ka rin na chan chutia ka hau zo rual deuh tho chuan an zinga pakhat chuan o thum tak mai hian no pangkan ni o zong lo helai ram nei tu len kol tu kan ni hi nang kharang takin thlok bo zok ro ti paina omna bulamau pakhat chu el tliak ropin miron hol tamaya an mel kan en chiang chu no pang o zong an lo ni lo mui mun le khabe mul sei tak tak an nei veka an khabe mul chuan an lai pong a thleng hiala an puan ba emoti in kalo en chiang lo mai lo ni chu tiang chu thilom dan ni ma se ka hlau shan lova ka jam du bi khek lo ka silai chu lek ko wakin minon hol tu pa chu ka tin rana minon hol to su ani lo chon ka pangche ka han ti por ve chaka ma se min lo hlau lo na samai ika kha kan hlau chete lo kalpo on kalbo hek lovang ti minon chang le ta a ka dop mai chu ka she ve deuh bok nen kalbo thoi tur le an kalbo lo ni chuan ka tak tak tur thu chu ka hril le a ma se enga man ngai du der lo an zinga pakhat chuan lo chuk te i han in buan te ang sa poi kap don lo shim shim aron ti le a chuta zet chuan ka thinina tuar ta lo an mani tum em lo chuan anom na lam hoi chuan ka silai chu ka met puak ta a ti hlau thon ka tumani ber silai ka han ka pu meu chuan an hlau venga ngani yang khoila mangin pilbo po ka man lo an bo ngal diak maya chu hun lem chang chu vatin thangte tang chuan ka chuk sok soka kholam paning ka ho zui ngal nal nalani in ka thlena tanga reilo te a ka khuaron sik zui hlua ka taksa pumpui mai chu vuak rep ang mai hian a silna thum boka ka khosika sane mawang chuan ni khuwa po ka hremu mal lo hiala ma se chungram huaite chuan minla kian san o zong lo mumal lo taka kom lai po chuan an ni chu chiang em mai hian ka mu thei veka kan sum huna te kan loi huanga te non kala ka wang khan an thinarim ma kong ka bula pani chuan min chang renga pona ka chua lo chuan kan loi palian ber ti luma min vau reng bok achang phei chuan tuk vera te ron dakin minin siam chiat khum chiama an ka zau taka angin an biang zong thler duai khopin an ang thin ni in a soi heng thil zong hi nasa taka dam lo hnu asam te potla kol vek hnu a ama len pui tu thenom khoveng tele a chung te hriat nge a soi ani a dam chuain rin to lo wangin a thil ton le a dam lo chan te chu a soi chuak ta veka a thil ton a soi chu atanga tuk thum na a boral tange nge a boral tu ka chia an loi palian ber chu thi ve bok thlakhat chuang zet tur chu dam lo mana makdeu mai hian adam lo tir tang chuan a samatla tlamaya ni thum chung lekin a tlakol vek man a taksa mun tin chu duk thle thua boka chung duk lai te chu khoi fu palin na ti em thina ama kha chuan ram huai te min soi sakna ati mai zela a thi nu po hian anin levela thla mu tur om fowa no pang chu soi lo puitling tam jok po in zana aninang kalpel thangam lo hialani pathumna kan thian pa nu thla tunami hi chu keima ton nge ni ve thunga tlangwal kan hriat tak tak ma tleirol kan ni lai ka ton ani mimal mingalan lo ram theinan ka thiamang tokin karon thup mayang kanina tang hla lo te a hian ka thian pa ka kom ngei em ten oma ka thian pa hian nupui pani ne ya ka thian pa hi chu anupui ma sa jok fa ni a nupui pakhat le mei pakhat nei te po ti la dik thei thowang ma se meyangina en lova a chan po man le mualeng ki manin hlan fel veka in pakhatan kho sa ho nge riata ol samjok nan mei tin ka soi thung do na ni makdeu mai hian anin po em hloma ka thian pa te unaw po chuan apa mei chu kanu tinang ko thlapa unaw piang hunang mai nanin mangaya inen san nan nei ngai lova van doi thlak deuh mai hian ka thian pa mei chu natlok na po nei lovina boral deuh thuta amu hilan kai tho zo lo ani chutia thi tanga hun rei poliam ma chuan ka thian pa nu tak jok chu thi ngam khopin dam lo ve vak maya achang phei chuan
anu ka chat to emoten ti fowa ni khat pum hlum top te engma shelovin om thin thei top chu in anen kola chuti chung po chuan ziom lama pan thei reng lo ka thian pa chuan a mei boral na chu tuar em ma anu pui tak jok pongai tu lei thei lova a pasal laka chuan alung oi lo ni miang ka ti maya ka thian pa nu dam lo chuan thla chhuat tirna sa hle maya kan khuami tam jok chuan kan hu vek hlom nge yang ama tak chu khuma engma shelovin amuwa a thlai ro rang na sa emem thungani a chang chuan kholai dunga te hian lulei vit zong hian a sot bo thina a chang phei chuan kho mor atang kho top thleng kong dung zo in a thla ai tur thin bok tin kholai mihring kal lung thila vom te kha ching emem boka a pasal ngei po chu shan khum ve thowa ma se a pasal chuan a lo hlau te chiam lo lawa hnekin a lo hau hrep thina chu tianga pasalina hau chang chuan a re ve mak zela a fa te thung chuan an hlau emema a chan po pa ngai takin in lar ngai lova mi ti thaile ti thlabar zong in a che a ama fa te ngei po shan khum tho ka thian pa khan min hrilna sa hle thina anu thlaina shan khum dan chung chang ero thailang lo tamai la kotlang soin kai ta ka phei chuan an zak thei hle a kholai chu pon ngam lo pha fo mai anin hnung lama hian tui bu deng an neya adam that lai chuan an nu pain bun deng thina chu tiang an sataka dam lo nu a thla chuak thin an ti hnuwa chuan zan lama bu deng an mang mai hian a ri tlut thina an va en fia chuan eng man hungai si lo thom po re ngal mia zela an kalson hnuwa ngai te bokin thomaron om le a chang phei chuan khowar don thlengin bu deng thom hriat tur om thina ni ka thian pa nu thla chu hmu ni a in soyan tam emema an hmu dan an soi manga rap thlak takin an hmu deuh vek boka kei po in chiang takin voi khat chu ka hmu ve ma se rap thlak zong in ani ve hau lo mihring dam lai pa ngai ang chin ka hmu ve thung ka va nei bik te po ni ma na le zan khat chu ka u te na in khelen turin ka lenga ka u te in chu ka thian pa te in pia lama omani in khel chu daria tan trana ka en tui ve bok nen a top meu chuan zandar somari hnai thuak to ka thian pa te in kalpelangai ti ka hriat renga wang chuan ho ka hupur angreng khop maya ma se chungta hril hrem hasalowa ria bongot ka hre ve bok si ka u pasal chuan ka wa thla mai don che mi a tia tloma kala ve tum hrang bok nen ma ni te chuan ka ho pheita a rol thar thazat lai nga ngani a lauru viau maila ril ruin ka thian pa nu chu ka hre ve kura an soina satwang lai takani bok nen ka kal chak fia khop mai an bu den kholum na bul ka thlen don phei chuan zam che tak kani to an bu den kholum na hi kal kong bul mai ani a kholan da na bul vela hian mawon phun khat veka thlina han chem chang te hian mauzik chu kur so ina ri sung thina ka thian pa nu thla he tianga soi thomom ma po hian paltlang nuam takani lo shima mei chia phei chuan khua thim to chuan an paltlang ngam lova an hel sham thina ni ka thiana te buden kholom na zon ka thleng chia tia chuan budeng ri tlut thom ka hreta phut maya ka thom hriata wang chuan ka ding zui chata ka thina phungal dup bok buden kholom na lam chu ka mel rana eng ka nei bok si lo a thim e mawangin engma ka mu thei bok si lo helai kalkong hi ka bel shima khotim hnuaya po ka kal thei mai zo ka ni buden kholom na in ka en reng lai chuan a chunga tang chuan ka thian pa nu ngei mai chu a ron tleng chuak ta del maya a ke chuan le ra phau lova le tang chuan fit ni velin a kang thom nowar vek hin bela ama chu eng deuh su ta chumi wanga chiang taka ama ni ti po hre thei ka ni bok kom na lampan chuan a ron tol pheita chu vele mulo ang main chak devin malampan chuan ka kalzui moka minon u mang ti mol chu ka hlawani khami tuma ka mong zat dan kha mihring tong in a soi fia zo kher lowang min zu yang ti ka hlau e mawang chuan ka han hoilet le rama ka thian pa nu chu mu tur lo le to lo ma se buden kholom na ina tang chuan thil churi bur thom lo chuaka thli thau si lo hian aum na bulvela maute chu a in soi kur chiam boka chu thil ka han mule chia tia chuan chakmang khengin ka tlan cheta a putlanga te na ka tlan lut roka putlanga chu lo lameng hlau bok nen ka thil mule thom hriat vel ka han hril tamol mola putlanga la chuan mi te poin chu tiang thom chun hriat fo thu le ama ngei poina hriat fo to thu min hril pa chuan
huaisin min ti thu te chu la soyang tak deuh deva ka hlau ema wanga nina tlan lut ka ni zawk reng si atu ka chuan ka thian pa bula zan lama nu thla ka hmu dan chung chang vel chu ka soya ka thian pa chuan a u hril ve le chhonga a u chuan enga ngei thla chui chhuah tir fo mai le min timol pho na sal tuk to kholaya pok an chhuah that ngam to lo hi tina nu chu hau chiama anu dam lo chaw to tak chuan mi hmu tura in lar pok ani bik lo a khua har thin e maka wak chuak le mai thin ani atita a rei tak dam lo to kholai chuak thei to lo ani a chu tianga kho har thu han soita ka chuan ka khongai nu no hle a lo wanga ka lo tlan che chiam mai te chu ka in chir khop mai ti chuan ka thian pa nu chu kumni chuang zet khum beta dam lo nuwa a boral ve tange nge a thi zan po hian a thla rang na sa hle ni nan soya lumen tu nu la le tlangwal te chuan an soina sa hle a ma se ka ton lo thilani wangin han soi chiam tur ka hre ve lova korin riak tlangwal te point soi tur neu neu an nei far hlomani ome he thil thlenga tanga lang chiang em chu mihring hin thi nuwa chau ni lo an dam lai po in an thla hi chuak thei ti hi ni nge yang kha tiang ka thian pa nu thla ran na sat tak tak lai khan ama tak khala dam renga ma se biak thein om lo thunga tin a thla chua la ya mihringa hmu te le an kalna hmun te po engki ma hravek bokani